Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, tun tumah chuan thu dik lova sorkar beih ka dem tih thupui hmanga Pu Lalduhmawia thuziak ngaihnawm tak mai leh bengvar thlak zet mai hi kan ngaithla dawn ang a. Thu dik hre tur chuan a source te kan neih that a ngai a, chutiang anga source tha tak nena sorkar hi kan beih a pawimawh khawpin ka hria a, an dik lohnaah chuan kan bei tur pawh a ni a, chu chu keini mipuite bat tlat hi a ni a, kan duh taka kan thlan lal te an ni a, kan thlan lal te hian kan duh danin ro an rel em tih te kan en reng tur a ni a, tin chutih rual erawh chuan dik lo taka sorkar lai beih awm thei bawk a. Dik lo taka sorkar kan bei erawh chuan a dik lohna hi rei lo teah a rawn lang chhuak leh tho zel a. Chuvang chuan sorkar pawh hi kan bei dawn a nih chuan fimkhur takin sorkar khalh ngil pah ni siin bei thin ila. Chu chu ram hmangaihtute tih tur ni awm tak niin ka hria a, thu hmaah kan nei ve lawk a ni e. Awle, tunah i lo ngaithla ang. November ni 24 kum 2025 khan Facebook group lian takah a hnuaia thu hi post a ni a, comment a tam hle. A post tu hi nu langsar tak pakhat a ni. A sawi chiang lo lo ang, Ruatfela nu a ni. Hetiangin a ti a, Ruatfela nu post ang ang hian a rawn dah a, chu chu kan chhiar leh mai dawn a ni. Sorkarin mipui a bum leh ta tih thupui hmanga Ruatfela nu thu pawisa hi lo ngaithla ang. Nimin ni 23 thla sarih 2025 khan FNCS Department, Government of Mizoram chuan thuchhuah siamin Mizoramah petrol leh diesel a harsat loh thu a puang a. A harsat loh chuan mipuiah free sale rawh se. Sorkar hnathawk lalchin leh mla Minister tana coupon hmanga duhtawka lak theih hi em ni harsa lo a tih. Tukin Kawnpui Trisai rang kawng chhia an siam leh siam loh en turin motor paliin kan inzui leh a. Petrol pump zawng zawngah no petrol and diesel tih an tar vek. Sorkar leh a hnathawk mahni mipuite bum thin hi huatna chang i hria ang u. Awle, khati zawng kha Ruatfela nu post a chu ni a. Ni 23 thla sarih a post a hi ka lo hmu chiah lo a. Tin tunlai chu FB lam hi ka va en lutuk lo deuh bawk nen. Tunlai chu FB lam hi ka en lutuk lo a, ka hmuh loh tum tak a nih ka ring a. Engpawh chu ni se Ruatfela nu hi kei chuan ka ngaisang khawp mai a. Eng emaw Zoram tana thil tha tur, thil a nih tur ang ni lo. A hmuna va en a, va kal chilh chat chat ngam. Ralkhat atanga awm hmun atanga a nihna a fact kha ih zuk ral hriat mai tum lo a, a hmun ngeia kal chilh a. A nihna tak hmuh tum thin mi a nih avang te hianin ka ngaihsanna hi zual em em a, a thlekna lam lamah hian Zoram mipuite hi kan thle dual dual a ni ber a ni. Chutiang a nih mek laia hetianga Pu Duhmawia'n hetia a rawn ti hi enge chhan kei pawh hian ka la hrethiam chiah lo a, chu chu kan ngaithla chho dawn a ni. Tunei lo ngaithla tan ang. Pi Ruatfela nu thahnem ngaihna leh hmalakna hi a tha tlangpui a, ram leh mipui thatna tur a ni fo. Mahse, a thahnem ngaih lutuk vang nge Mizoram sorkarin thuchhuah, press statement, hmanga mipui buma a puh mai hi chu a dik lo a, a pawi hle. Ni 23 thla sarih 2025 a Mizoram sorkar thuchhuah, Supply Department thuchhuah, IPR Department in an puan zarah khan Mizoramah petrol leh diesel a harsat loh thu ziah lan a ni lova. Chutih laia Pi Ruatfela nuin Mizoramah petrol leh diesel a harsat loh thu a puang a, A tih piap mai leh Facebook group lian taka a post hmiah mai hi chu a dik lo a ni. Supply Department statement ah khan Mizoramah petrol leh diesel a harsat loh thu ziah lan a ni lova, Aizawl khawpui bika khatih laia petrol leh diesel awm zat an tarlang a ni. Petrol leh diesel a tam tih emaw, a tlem tih emaw a awm lo hrim hrim a, a harsa emaw, a harsa lo emaw tih a ni lo bawk. Khatianga kan Mizo nu langsar takin dik lo taka sorkar a puh mai khan amah ka hmuh dan a ti hniam rawih rawih. Thil dik lo ngai thei lo, thil dik leh tha duh, ram leh hnam hmasawnna duh, human rights lam buaipui em em leh environment humhalh duh em em nia kan hriat thinin thu dik lo hmanga sorkar a puh khan amah ka hmuh dan a ti hniam hle a ni. Thu dik leh dik lo pawh ngaihtuah chiang lo leh thu dik hrulah dik lo deuh hleka sorkar tih mualpho leh sorkar beih pawh a hre lo em ni chu aw ka ti rum rum zu nia. Eng pawh ni se Mizo zingah hian social media hmanga lansarh tum ngar ngar nasa taka ṭan la hi hlui eng emaw zat daih an awm ve hrim hrim niin a hriat a. Hetiang mite hian fing an inti duh phian a, an indah sang deuh ṭhin bawkin a lang. Pi Ruatfela nu a ni emaw, midang te pawh ni se, social media kan hman danah hian kan fimkhur a ngai hle mai. Kan rilrua awm zawng zawng hi post zel kher lo ila. Kan post nghal zung zung zel mai chuan mualpho a hnai thin tih i hria ang u. Tin, thil zawng zawngah hian inrawlh tum zel kher loh a tha bawk. Sorkar hian thil tih dik lo emaw, thil tha lo tih emaw, a tih tur a tih lo leh a tih lo tur a ti a nih chuan huaisen takin kan sawisel tur a ni a. Media hrang hrangah te pawh kan au chhuak tur a ni. Mahse, thu dik lo hmang chuan kan bei tur a ni lo. Lalduhmawia. Awle khati zawng kha a ni a, thu tha leh bengva thlak tak mai min hnutchhiahtu Pu Lalduhmawii chungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Awle, a pahnihna atan chuan New Delhi versus New Aizawl tih thupui hmanga Doctor C Lalrampana thuziak bengva thlak zet mai hi ka ngaithla leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. A kam keuna, hmun hma chep, in hmun chep, ek in, bual in chep, khum chep, khawpui chep arbawm tawt, pheikhawk tawt bun te thleng hian a hreawmin hringnun ngaihtuahna a va ti buai thin tak em. Hnam fing leh upa ho ten an lo ti mathlawn lovin nupui sual nei leh pheikhawk tawt bun chu mi hmuh si loah a rukin kan hreawm ngawih ngawih thin an lo ti a, thufing dik tak niin a lang. A ruka nupui pasal sual deuh nei mek te tan phei chuan a taka hrechiangtu an ni ngei ang. Mihring ranvul leh huan thlai, lova bu leh bal, thlai ilo kan chin te thleng hian chep lutuka indip tawna an awm reng chuan an hrang thei lova, an nih tur angin an par chhuakin an puitling tha thei thin lo. Hetiang deuh hian kan Aizawl khawpui ber tawh lutuk hi kan dinhmun mek a ni ta. Engtia tih thawl chi nge ni ta ang le? Aizawl khawpui dinhmun Aizawl khawpui hi February ni 25 1990 khan din tan a ni. Kum 2022 khan mi nuaih thum singriat sang sarih kan ni a. Kum in 2025 hian mi nuaih li sing khat sanga kan ni a. Ni kum 2024 ai khan 2.47% in kan pung a ni. Aizawl khawpui zau zawng hi square kilometre 129.9 a ni a. Aizawl District pumpui zau zawng erawh square kilometre 377 a ni. A tir phat atangin Aizawl hi khawpui ruahman fel loh unplanned city a ni. Raipur, Chhattisgarh pawh khu India ram khawpui zinga ruahman fel loh unplanned city awm chhun a ni a, New Raipur erawh khu chu planned city a ni. Ral atang leh thlawh theihna atanga thlir chuan Aizawl khawpui kawtthler, Kawngpui leh inte hi awmze nei lovin a awm vel niai nuai a ni tih chu a hriat sa theih mai a. Heti chung hian June ni 25 2017 khan khawpui changkang leh felfai Smart City ah puan a ni a, kan phu loh dinhmuna hlankai kan ni tih a chiang hle awm e. Punjab leh Haryana state khawpui inṭawm Chandigarh khu Prime Minister hmasa ber Pandit Jawaharlal Nehru khan French architect Le Corbusier ruaia a ruahman tir a nih avangin India rama khawpui mawi ber a ni. Aizawlah hian in singruk sangli zasarih sawmnga pathum awmin chhungkua singkua sanghnih zasarih sawmsarih pakua kan awm a. Kan la tlem tehlul nen ruahman fel loh khawpui unplanned city kan nih avangin khawpui mawi tak leh nuam tak a ni thei ta lo a ni. Mizorama ruahman fel khaw awm chhun chu CS Lui Pu Lalkhama, IAS Retire khua Lungdar East, Serchhip District ami hi a ni awm e. July 1984 atanga 1984 atanga Mizoram Chief Secretary a rawn chelh hnu khan Helicopter in Lungdar East hi an thlir a. An khawlai kawtthler nuam tak leh rem taka an hman mek te khi a lo piang chhuak ta nia a sawi a ni. Mizorama khuaah chuan kawtthler nuam leh awmze mumal tak awm chhun a ni bawk a, khaw nuam tak a lo nih chhoh phah ta a ni. Aizawl khawpui erawh ruahman mumal awm lova din a nih avangin khawlai leh kawtthler kawngpui tlang dung thlengin kan hnawk vel niai nuai a, kan tawt tawhin kan chep em em a, chenna in inzawm deuh putin kan sa a, kan inhnaih tawlh tawlh a, kan rilru erawh a inhlat tual tual lawi si a. Mahni awmhmun sawn si lovin thenawmnu, thenawmpa inbak kaih pha deuh vek khawpa inhnaihin kan awm a, kan inhmangaih lo tial tial lei si a ni. Kum 2011 chhiarpuiin a chhinchhiah danin Mizoram pumah khawzariat 24 a awm mek a, thingtlang atanga khawpui lama pem zawng zawng deuh thaw hian Aizawl an pan khawm vek niin a lang. A hmun hmain a daih tawh si lova, a rem dan danin kan inzam kawi vel niai nuai a. Traffic jam chauh pawh ni tawh lovin mihring pawh hi reiloteah chuan kan la zam nasa viau ta ve ang. Kan ram hruaitute pawh hian he khawpui tawh lutuk hi ngaihtuahin a tihdan kawng dang, ro dang dap ngam se a hun tawh tak zet a ni. Aizawl khawpui din a ni atanga kum 35 a ral tawh hnuah pawh a leilung thangin a khawthleng a pun belh chhah chuang si lo. Mihring erawh nitin, thlatin, kum tin kan pung tual tual si a. Bawm tawt taka inkhung kan ang ta hle a ni. Aizawl thar, New Aizawl din a hun ta. December 1911 khan King George V Britain hun lai khan India ram khawpui ber Kolkata, Calcutta, chu Delhi-ah suan tura rel a ni a. Kum 1920 khan ruahmanna siam tanin 1931 khan khawpui lian leh nuam tak Melthum bial, Kem nga bial, laia zau chu peih a ni ta a. India ram khawpui ber chu Delhi-ah sawn a ni ta a ni. Sawn a nih chhan erawh kawng hnih lian tak tak a awm. Indian Council Act 1909 in Bengal partition buaina lian tak a awm vang kha a ni. Tin, Himachal Pradesh khuan an ram sik leh sa milin khawpui ber ve ve pahnih Simla leh Dharamsala a nei bawk. Hei hi a chhan chu thlasik vur tawlh leh kawng dangtu a tam avangin Simla an thlen theih thin loh vang a ni. Karnataka Karnataka pawh khuan khawpui pahnih Bangalore, Bengaluru leh Belgaum Parliament Winter Session na tur bik a nei bawk. Andhra Pradesh state khuan khawpui pahnih Executive Capital Visakhapatnam leh dan lam rorelna khawpui Amaravati leh Kurnool tiin a kalpui mek a ni. India ramah hian state khawpui bik nei lo pakhat Kerala state a la awm ve mauh mai. An High Court pawimawh tak chu Ernakulam-ah a awm laiin state khawpui bik atana puan a ni chuang lo. A chhan chu Kerala hi kum 1956 khan state hlui pahnih Travancore Cochin leh Malabar te an inzawm khawm vang kha a ni. Tun hma chuan Shillong khu Assam khawpui a ni thin a, Meghalaya state-a Meghalaya state a lo pian khan Shillong chu Meghalaya khawpuiah hman a nih tak avangin Assam sorkar chuan 1973 khan Dispur khu Assam khawpuiah a hmang ta a ni. Kan tarlan tak te khi ngun taka thlir chuan state capital hmun sawn leh khawpui chi hnih nei te, khawpui ber bik nei lo te thlengin an awm nawk mai. Chuvangin a tul a nih chuan Aizawl khawpui ringawtah hian kan len tawh lo avangin Aizawl khawpui atanga kilometre 90 leh point panga, darkar hnih leh minute 44 chauh a hla, hmun rem leh nuam bawk si. Thenzawl hi New Aizawl atana ruahmanna siam ngam sorkar nei ila a va han tihzia dawn em? Kan ram hruaitute zingah hian hetianga policy leh project nei ngam, manifesto-a felfai taka dah ngam kan la nei miah lo hi a pawi tak zet a ni. Tunah hian sorkar department 44 kan nei mek a. Heng zinga pisa lian tham leh pawimawh deuh deuh 20 vel tal hi Plan City felfai taka kalpuiin suan ngam ngat seng chuan Aizawl khawpui hi kan thawl duak thei ngei ang. Thenzawlah hian Vantawng khawhthla te, Deer Park te, Police Training hmunpui PTS te, Golf Course te, Mizo kut themthiamna puan tahna hmunpui te, AHN Veterinary hmun te, dilpui leh thil pawimawh dang zin mite hip tur thil eng eng emaw a awm sa nual tawh leh nghal a. Chuvangin kalphung thar mipui sorkar hian New Aizawl din tur hian ke pen ngam se, kan khawpui che lutuk bawm tawta inhnawh ang mai kan nihna hi chu a su kiang ngei ang. A tlangkawmna. India ram state dangte pawhin remchan zawkna avangin an khawpui hluite tlansanin khawpui thar te an din a. Khawpui chi hnih te an nei ngam a. Aizawl khawpui pawh hi Thenzawl ti tawh lova New Aizawl, Aizawl thar tia vawiin ruahman fel khawpui Pandit Jawaharlal Nehru-a'n Chandigarh khawpui a duang ang khuan duan thlap han ni bawk se. Sorkar pisa pawimawh tak tak dahin New Aizawl Municipal Corporation te nen thlap buatsaih han ni mai seng chuan thingtlang khawzariat 24 atanga lo pem tur te leh Tuna Aizawl khawpui chhunga hreawm tak leh chep tak kara hringnun chhir chho mek te hian New Aizawl Thenzawl lam kan pan chur chur ang. Traffic jam chur chur te, kawngpui sira mihring leh lirthei vei vahna pawh awm lek lo khawpa nu ho chawhmeh bazar sumdawn nana kawngpui luah hmiah hmiah ho te pawhin an pan chur chur ang a. Old Aizawl leh New Aizawl ah rual khai takin kan inchhawk zangkhai tawn ang a, Aizawl hlui Old Aizawl hi a reh in a thawl nuam haih tawh bawk ang. New Aizawl lam lahin nuam an ti ang a, kawng tinrengah mipui leh sorkar department te, AMC leh NAMC te pawh a tha zawngin kan in el sauh sauh ang. Mizoram mihring nuai 12 leh point paruk lek hian Khawpui nuam leh mawi tak pahnih kan nei ve mai dawn a ni. Mahse, tun thleng hian kan politician te hian hetianga Aizawl tawh lutuk tih thawl dan a taka kalpui ngam an la awm tlat lo hi kan vanduai chuang emi u tih mai lo chu sawi tur a vang thei hle mai. Mipui sorkar kan hrawn mek pawh hian New Aizawl lam hawi policy a neih lo bakah a thawi pawhin an sawi ngai lo niin a lang. Inthlan campaign laia an au chhuahpui tam tak pawh a takin an hlen ngam leh si loh tam tak tarlan tur a awm. Mizoram hian rorelna ah Pathian ram tung ding ngam leh rorelna dik, rule of law, a taka kalpui ngam kan neih hunah chuan New Aizawl, Aizawl khawpui thar kan la nei ve mahna. Eng pawh ni se sorkar thar tha zawk lo pian hun tur dawh thei takin i lo nghak phawt mai tih ang u. Aw Zoram lungphang suh, chhan chhuaktu tur che, thalai la nu val rual tam tak i sirah an la ngir khup a ni tih theihnghilh suh ang che. Awle ka tih zawng kha a ni a, thu bengvar thlak tak mai min hnutchhiahtu Doctor Sila Rampana chungah thinlung takin lawmthu kan sawi e. Tichuan, tuna kan ngaihthlak tak ang khan zpm sorkar tan chuan chona nasa tak a va ni chiang em. He khawpui thar din hi Zoram hian kan mamawh ngawih ngawih a. Doctor Sila Rampana sawi ang hian Aizawl khawpui tawt lutuk te fur lai phei chuanin thingtlang atang hian a zin ngam loh tawp mai a ni. Tin, Engtik hun lai mai pawh hian thingtlang atang hian zin vei vah te hi a chakawm loh khawp mai a, a chhan chu motor zam reng mai te leh motor tawt em em mai te leh a sira mipui kal ngai si mipui kalna tur pawh awm mang lo motor parking awm thup karah hlau chung chunga thingtlang atanga han kal hnawr hnawr mai teng te hi a hrehawm tak zet zet a. Hetiang anga kan khawpui ber hi a awm si chuan eng nge awmzia a nei ang? Chuvang chuan New Aizawl hi din ngei ngei a tul ka ti a, ka thlawp tlat a ni. Chuvang chuan zpm tan chona nasa tak a ni a, a tihhlawhtlin ngei pawh kan beisei tlat a ni. Awle, ka tih zawng kha tun tuma video kan rawn tihchhuah theih chu a lo ni leh ta a. Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh kan ngaihdan te min lo tarlan sak tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen e. Like, comment, share te tin min la subscribe lo te pawhin a min lo subscribe zel tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen a. In tel lo chuan engmah ka ni lo a, tin subscriber te pawh hi inthlahrung hle mah ila ka duhthawh ve em em a, tin viewers te pawh kan duhthawh em em a, kan sawi ngam lo a ni mai a. Chuti karah ka thahnem ngaihna hria a, thahnem min lo ngaihpui em em tute in awm a ni tih ka hriat te hian ka thla muang tak zet a ni. Ka channel tlawm tak min duhsak a, min lo thlir sak hram hram tute Pathianin a let tam takin malsawmna in vur cheu rawh se tiin duhsakna ka hlan tak meuh meuh cheu a ni e.